โอเลมีเฮาสฟันูบุ้งสอมประคัดนะกันง่ายถ้าโชว์เล่โตนังอ่ะอาเจียกตูฮีเองเตียฟ้านายอันนี้มุงจวนลมจวนละเนี่ยนะจวนเชียนป่ากะกัลดอนมินซุยโมซุยโลเวโมตุนการ์ตอพิอันกะชัวกังกะชัวกเทตาลวันีจวนกะทิมายังเฮลัยมุนาอมฮีทีเนนอดังลำจวงโลอติยาลมจวนละจวนเชียนป่าเองอาเงอทิมจงริงอตาทิลฮิทลิรนีเกยฮีมินเอนตาเจกันูนัดนักขุมามัวกับมังไงเบรินภาษาละนีโดนัสินสุดที่จงจวนดำฮีกาลดัวทุดิกโลลันชัวหุนฮีงากาดัวนี้ฉันเนียทิลติชินปะเทียนฮีอันฉันในโลจวนเฮลัยมุนาฮีอันนังเล็กเกฮีมินดาโลฟังอติดับดับะมาเซจุงอทุสอยจงจวนอาเชียนปาริลรูจูอัตลักสักเทยต่อจวงโลอาตุมจูติดลังอาตุมบุระมาเซลมจวนละเอโรสมบวยต่อโลโลอัตลังตะโจกะเซลชุงบรวกปอจูอบวยเวเลมายาชาร์เซลจูอินตีบวยปุยเลอาเชียนเช่นขัดเตจวนหุนฟาลันมูจวนขยันตุมรานาเซลตังซีงาอันเหลาเบรเลอันซาเบรไม่อินตีบวยปุยจูอินชิรทาร์เลไม่มาเซตีงายนาตอโลชาร์เซลจวนมัลตัดโลจูทับเบรินาชีอามูงจูอาเบลจดมายามูงลาจวนอามิซีจูอามิลโลเลไม่เสียเราชาร์เซลจวนกูมูงสวรุกิตุมเดเวมนีอาติตอลมายามูงจูอามิงพอกราอาเองมวยสวยเลหันสวยนนเลเตอาติงาลวัตาชาร์เซลจวนจอยสับเฮียนก็จุยรูเร่งชินเจวลอมก็ปุยทยังเจมาเซมินช่วยเวโรเฮลัยมุนฮีกัดเนลุตุกอติจอยสับะมูงจวนเมียนอมไนเลไนโลเมลเดวเช็กปะจวนกตานาปอยมอตูร์อินไนโลจวนรวยนัชันตูร์เจกันไนโลอติเดวมากะชาร์เซลจูโลนุยสักินทิลรูกัทยามเอมาอิมามอตูร์เองมอจูการุเทย์ไม่เทียสินอันนี้เราปอยน์อิทุรุกีดิวตีการิลเทย์ทว่าเตียชันปัจจุบันอาหารเวนุยสักะมุงจวนบางอาเรกเบ็ดจดินมินว่าเวมนีกัจวนตูรีมินดาลนิจวนกัทตังเจที่ปอเรตโตโลมิชิงฮิอันเฮเลียมิจวงไลปักขัดทัจูกาเฟริงเรงสูอติวินชาร์ชาระตังเวมิดังเตจูโลกาลินอันินจุยเพย์นักจอจูโดอินลมจวนลำปันจวนมุงอะไรชาร์เซลเตจูอันินจุยเพยาชาร์เซลจวนอุลมจวนฮีอาริลรูกับมินเทียนิจวนการุนเตลเวอิเรมตียงเอ็มอติยามุงจวนงอยตูร์จวนอาหันมิดเมย์เซวาอันบุลาจวนดิวตีจูรอนกาลินทิลตีไฟง่ายอมทูเลจอยขมาอันปฐุมจวนที่เฟลตูรินอติยาอากาเลงาลางอยเรงาลมจวนละโลทูจูวาซอมเวอินจอจูอันเอมอลมลาลมจวนละริลรูจูปอนละมางดอมตัวอริลรูจูอินสวลบวยนัสเลอาโลตันชวกเทตาปอนิเซปอนละมาจวนเองตินเงอันวักขสักจุยังมีจงอินอันลาวินอันจีเอโมอันยังอามูดูเบร์อันหูปอจูอามูเทยจวงินอาริงซีโลมาเซลูเทยจูรุชัวกินอัตลันโบปุยเทยไม่เตจูอาริงโบกามาเซเลลามาอันูริลรูฮาตูร์อดอนเตลโลเทยซีโลสุดียงอยเรงาอันปฐุมาจวนไอมลไลจวนลมจวนละจูโลจงชัวคลอลินเชียนป่าอิทิลตีตุมจูอิตุมเลนตะตะเกมนีอาหันติทอบสตามูงจวนก็สวยต่อขาเอ็งกิมหัวมินกติดอนตีอินอาหันช้างฮัลทัวยาลมจวนละจวนทุบเดวตักสีฮิอัน
thil poi thleng palta se atile sapa munga chuan chhar zela en pa chuan thian pa ze buai to du su a hre to lom min lo zu ya tum nge nge sin atia lom zuala chuan ming pho khra chung hian ya time ni nang chu ka hre thiam che hetianga misual iti zalen chuan thil dikanilo ti pa in chhar zela chu a han mel deu kala chhar zela chuan min ma mo lom pakhat ngot ai chuan pahni in thil tia ol samjok pathum ni pheila chu du thu sam alo ti ve sapa lom zuala chuan mungan chhar zela tel ve chu rul lo ati hle a midangin lo hrevele palse an tel vele zel chuan misual kan chua zalen aningut dona sin ati bung ngata chhar zela bok chuan lo chang le in pon lama son misual zalen an tam to salutu eiru rugru dot soi mang pong sual tu ten om a tual that teme upo an om nuwa lang chutiang ho hlir om khom na ani so kan vatam belve ani mai ulom zual ngai thu tak lutuk du su alo ti ve vata an thil eina te chu da felin an phei hova lom zuala chu ril ruphir takin ai ngai tua zui mela hlu teile anu chu tu thuan ei kham chuan an lovin hial rapa hlu tei chuan kauma makha ngai tua ve ta che khatiang khan aboralania mi zong zongin khathina khan an dem che sin nangla ti hian piang thar thaber angjia zangin ikhosa a in lamani se phunna turle an na tur ringot izonga kapala hi na nei tlem ve tumpo in ina ai chuan thil dang ti athlang jok fo to ani hi ati velar lara ain thiam lo urwalin anu dan chu dikati to ngang lo ani pizuali chuan akut zung chala ko pa chuan lalnun hlu i u kha nangle ipa wanga boral ani kha ipa la apienen ani ngai zong bok ka hrefe kasin hengte hi ka zile te chu mi han ti ve khanglang le ativin hlara hlu te chu ngoi du bi klovin yom danin zir hek lo le in chung khur ain ko ran chung i veya kan chung ko buaina ain ko ran buaina ingai saka chung ko siam that ain mizoram chiat na le buaina te i buai pui jok tlata kan chung ko hi dikle fel takin enkol masani la kaule kapa po hian tiang kha an thleng lowang ti in asoi zo chu a thleng a seng sok soka kau than po siam man lo khopin in buayania a han ti zui le khera anu chu ron tho chuakin ipa ngai zong nei chu i chan via wamo ti pa chuan akai her soka amita tak chuan a han ena hlu teiril runa le chungrila thilin up nem lutuk chu apuak ke ani ber mai anu en kalpa chuan izol bui pa antinen son inin ngai zong lo bi kemni nung lama tangin mi hian an soi sep reng chewasin ativin ve thaka thleng chu ada sok soka ina tang chuan atlan chuak ngota kalna tur mai la a hre bok silo au than lampan chuan akal tangut maya ani nataka chuan anu thu sei kha dikna chin omin a hria au thina chuan mo phurna neive tlatin ain hriani chutia au thlana khohar taka in thiam lo le rilruna ema aum lai chuan a phone chu aron order tera RK phone call ni in a han chang ngal thuaya RK chuan nusangi hi achiang lo lutuk ama hi avai ruaya iming le lom zualam ming alam sek maya i local manem le a han ti zuai raya hlu te chu har chuak zok ang mai hian ading ngal vata pisangi te in lam aron pan ngal tur thu chu hrilin a phone chu ada taxi pharin pisangi te in lam pan chuan akal ngal thuaya zel chunga chuan anin thiarna drop tak chu
ดิวตีจวนลมจัวละเตเทียนทุ่มจูอติไฟตีระอันซีร์โลกาจวนไม่เสียจุเคล็ดเล็ดปัจจวนอโลวิลเวรงปกะอาเกกอร์ซีระอปายาดาเจมเตทัตักไม่จูอักเทนเล่าลาวะอไม่เสียละจุกจอดนูจวนอาใจไฟฟูกราดราตามุงจวนชาร์เซลจูมิดไม่เซวินอาเกกอร์เจมเตจูอาวเอ็นเซวาชาร์เซลจวนอาเฮทียมงาลมายาอาทิยมทิลเอ็นตีร์นาหุนานิติเรียอินอันนุยสักะดิวตีละมาจวนเพยินกับปูไม่เสียลค่ะกะลูจูเวทยังเอ็มตีอินอาวบีอาดิวตีละจวนโลกัลโรอโลติซัมเวเอตาอาวกัลเพย์ปาจวนดิวตีบุลาลุงจูชุยปาลินอาบานจูเลียจวนอาฮันววักมายาอาอุลปัลอานิเงยังอาเจตัวมายาลมจัวละเละมูงจูอันตันเพงฮัลทัวยาดิวตีจวนอาหันปอสักเดวโลบโลปะชาร์เจลละนาอติลุตุจูอาเชนตกตกไม่เสียอาเจเลฮักเชนอาทิลตีไฟตูร์เจลตังเตอติตีร์ติอันโฮตูเตนอันเรียดจูอาลาวเสียอาบวยรุเลอาชาร์เจลจวนสุติยาอันตีเชนตกตกปาจวนดิวติปาเจมเตจูอาหันพอยเซวามูงจูวักลนายเซวินอันนุ่งลำจงจวนอาหันเปรูเซอุปกาลมจัวละจูอโลนุยสักะเรยตอกตักอันเดร์นูจวนนัดเมลตักะรอนซีเดอุเล็ดเล็ดจุงฮิอันอาเซียโตเออาติโซยสปาดิวตีจวนรังเซตฮิอันอินเซลากัลโตโรอาติอาอเมลาจวนอาลาวทองอันนี้ติอาเรียดเทเลบกมุงอะไรลมจัวละจวนชาร์เซลจูอันนุยรุเตเตตาชาร์เซลโปอวัยขัดนานรินตลากันนี้ติอลันตีร์ตาอันนี้มาเซเอ็งตินเงลมจัวละจูอันมินตากังเลเริ่มปุยจวนลูเตยเต็กสิพาร์ไลค่ะงูอินอาจุยเวงฮาราพิสังอิเตยนาจวนอาจุยลูตาลูเตยจวนพิสังอิจุดอมินอาร์เกย์เนนจวนอันโลตีตีเมลาเริ่มปุยจูรอนลูดเวอินพิสังอิอาหันมุทุดจูดำโดยินลามาอาช่วยไล่เละตูน่าพิสังอิอมดานจูอินทักจากตีอินอาคงอิเวเลมายาลมจัวละจูริลรูเละตีตักเซตาหันปุยเวไม่เตปออดูรุมามาเซลมจัวละชัวกันอีจวนลูเตยฮีดำจูงตานอาจารย์เฮนดอนเสียเริ่มปุยจูรอนชูอินอิเต็กสิพาร์คากับมัวอิมันหมอเมลเสียทิลดิกลาวอมินกาเชียการุนซุยตบเจอติเลียมมายาอาร์เกจวนลวินกอมรูทิ้งปุยกับวาลุมังเออติอาทิลเองโมเรชัวกจกินเริ่มปุยรวดปุยแนนอินินเบงายมตีอินอาหันจอดเซวาเริ่มปุยจวนรังตักฮิอันรวดปุยโมเอ็งตินไงนินเชียดตีอินอาจอดเล็ดงาลทัวยาอันนินเชียดดานเตจุโซอินอันวิเซนเซนาเริ่มปุยจวนข้ามีโมลาเนนคานอินไลน์บีเอ็มเอ็งยาชันโปกาเชลวาa Facebook account a deactivate a number thak bok IG thlengin ati cheveka an kholam ka phone aron holo anti boxi min bumani ringin ka zukal china achung te chuan aron holo thuin min changa ka soi thui chuan an mang ang lutuk donin ka ria dot soin ka hosan le tangota ati zui bora arke chuan betrin tia chana tumlai tak chuan pisangi chu aron chetrual thuala hlutei chuan arke chu ko vatin arke chu alo nui maya azuna chuakani kha ti pa chuan khumbula chuan a hanzun tira hlutei chuan arukin amit tui a hruzeu zewa hlutei alen changa pisangin alo chon that thin ziate lim taka anin fiam bor lai te kha amit thla a aron thar wara
rem puya chuan RK chu han en ho in engtin ngei riat azun chuak ti kha ati vei supa RK chuan akap ko pa in aben thek thek kha atia an nui dar dara rem puya bok chuan RK chu zot le ngalin ruat puya nen chuan inin beto bik lovem ni a han ti le a RK chuan soya tum lai tak chuan tu ma ril su tia ruat puyan angen mol kha a he chuaka thingtlanga zirtir tu na ka thok don ti bak chu min shil bik lo akala tang khan min la ron be mi alo ti in a chang tataya ni aliam vezela classic boruak aron her chuak le don naya ram thiam savachitin mai chuan ruat puya in le avel chu abo me moti mai tur ani a an kom thang lam khuang kunga savalo sot eu te anin chak loka ara tlan chang naupang nui har te chu athira a in hlui le chul rup maya chuan thuin mei chu alo chem suwa lom zuala thi zan bok chuan aril ru chu alwa le thin ma se aka angani chuan achan tur chu thi na ni a azir lai nau pangte chu an ron tlan chho nau nawa a parwat pui badam ka du ve ti in an lo au chel chu la ruat puya thil ngai tua bing lutuk chu ron ti top vatin nau pang pakhat badama pek chuan midang zuk ofikin dil turin an ron tlan chho trak hlom chu ni in alo pe kher chu ain chir hle a lambak nena to tur chu ui tak chuan a han semral veka heng nau pang ho hian ti buai viau thin ma se aril rupik lutuk ti jang khai tu thatak te an ni thung si an nun zalen le hlim tak chu a ot ema nimin lungkham mi alova naktu kinati buai phak lo an voin nun chu a ot ngoi mayani RK phone call chu ron kalin tukvera chuan a handa ka oh hello ngai tua lai tak chain ti in a han chang zui sapa RK chuan indu pa biak lo che hi chuan min ron biak po itum lo ti in a han vui bara ruat puya chuan kanom na hi mamit tawar kan man ve zau chau ani a akal fu lo tum phei chuan signal om lo ani reng mai hei tuna po tukvera dak chungin ani hi kabiak che karen la hi a chereng maya battery po a ommu mal man lo atia rei tak anin biak nu chuan man deva rem puya hena anin biati a soi trep thu chu a rila ruat puya chuan rang takin tu ma ril lo turin kati che kha ativata RK chuan a ril man lo thu chu soin rem puya tal chu I ril don lovami a han ti zoi sapa ruat puya chuan tu ma ani mai she tura ka du chin chuan kaum na hi an shevek atia phone chu ada ei rong chu a bol chun zom soka zel chunga chuan char zela mel mate chuan char zela chu khoidan an langai tua zela ma se ama angin afalam huna hun an nei to der silo an pathuma khoi mai chu an du rum toa ma se buaina lian tham a chua chuan an tuar le vek don si zel chunga an thil siam na le an zirna man ruwa engenge mochula in mamo turang chu munga le char zela chuan an la zela munga rotna angin duty na buldeu chia chuan bolhlo paina siam chu an rem ti hlawa an lai khuara chuda chuan bolhlo an pai thina a hu hova an kalrum hi chuan thirlen chale rin om tak chu atui ek lai tene na an tran kop chuan mishing leng turvel chuan ati chiat thei to in aringa nikhat chu RK chu localin lom zuala chu aron kana munga chu athian pa chuan aron kan vele bok an thuron ken po thuin ang takani an nu te ve chuan hunan nei rei to lo ti chu an ron sila munga chuan thian pa
kanu chu min lo ngak ram turin silro tunkar hian karon ho ang lo silang che ka mangai lutuk ti hi lo silro kanei chun ani kha athi turani lo atilom loma mi hausapa lian ku nga chu sa som vek chu adua aril ruin anchia alo mol mayani lom zuala po chu arke chuan anua zual thut thin thu chu arila tin hlutein angai thule aron kalve thu chu arila ma se aron lut ngam lova ti in a han ril ru sepa hun reilo te an laneya va ko tur chuan atita a dar thalang chana tang chuan in khoin hlutei chuan a mangai thu chu he pet deu fan chung hian a han rila lom zuala chu angoi wanga athin lung chung chu arum vong ani ber mai hlutei mel dang be mai te chu a han thira athin lung hiam chu anani ti chu a mu theyani chu po ani ang milak tlak lo wang mai le ngalin ap mangai kut chu avon saka han ku vong chu achak hle a ma se ti thei an nei tlem si a hun atop dona hlutei chuan lom zual engmi poni la kap mangai che khongain lo chuak la he khovel re om taka tang hian min ruai chuak ro thina tur mun thim poni se ikut vuan chuan kakal mayang ron chuak la min lo ruai te ti in atrap top maya lom zuala ril runa lutuk chu han au vak mai chu achaka om huna thin rim le ril runa tuar tlok mai lo chu ti thaya nei si lo pathian chu adem tangot maya thudik ka nga ka ma se iche du si lo ka tu angin kakal to dona eng po ka chunga thlen tir la poi ka ti to nek love i om lo to pani hi ti in an se lam chu an pan pheita munga chuan thian pa naktip zana kan kaldon ati sapa lom zuale ro chuan alangam chi alo a chuwa ruk thu anuin alo hriat chuan she omati don lutuk atuar zo lo hia lang zela lu don truma anu thil hril te chu hre chuakin eng thil a thlak ma ti lo tur le mi poyan khoi poyati ziate pathiana in ngat top tura ati thu te chu hre chuakin anu du lo zonga a oma wangin hetiang hi achunga thlenga tuna anu thu oilo poka atlan chuak le ani chuan anu nun nain lo tuar ta se ain thiam theidon silo angoi renga an pheidun naka charzela chuan alo ena abiang chu alo duk deu chur boka thinrim takhian engtika emo chuan song ho so chuan an la hreveng mole ati deu khara munga chuan song ho ti du dana ta so i chua du chuan naktipa zanlaya muhil sula kansel chabi hi rukdan ngai tua bokang che adang chu kaloti fel vekang atia charzela chu alom hlea rempuyale hlutei te po an exam chu engtin tinemo an zo ve maya an mabak chu in nei ani deu to mai rempuya chu aphur hlea hlutei ero hlimni reng anei to lovemo ti mai tur hi ani a zan khat chu hlutein khohar taka lom zuala nena an thalak vel a en mai lai chuan phone call adong le a hun rei tak adon to lo nuin manaron call thin tu khan aron bele a zanina local ro engkim ka rilang che ati a hlutei chuan rempuya chu som lova ama kalmai chu athang to zoka achuak tur chu anu chuan lo audingin scooty lak chua chu aphal lova aparon hove chi aboknen apa chuan anu tiel nan shim a driver chu hlutei aduna ruai tur chuan atideu khera hlutei chu in siam sokin arvilampan chuan ankal ngala chutia arvilampana ankal chu
driver chuan hlutei chu rindan anei ngala azuam ngal hle a moilo deuh deuhin a chai zeuh zeuh mai hlutei chu a thin rim hle a terminal bul thlen ma mun fal deuh laia chuan ho chola keima in taxi kalo zong mayang ati tangota an driver ruata samkir mui pan lam le cher cheve zet mai chuan ho san chu atum lo mel hle mai mun thim laia chuan pong sual tumin hlutei chu me chenu nap le nun nem tak ni ma se chu tianga adu lo dana an khosak meu chuan me chero rum ber ang main a beile ta athi ma chu chanral rai mai atumani a han au thin pui tu tur an om mai bok silo aron kal chun la putar zuri thlebok bok mai chau chu ani a ani la chuan akal san le mai si hlutei a chau tong khong to atang thei to lo tia chuan akor chu a han hlip dona hlutei chu lo thle kualin a ke te chu aleng bat bata au le turin orol la chu anei to lo ani ber mai chutia anin chai lai chuan an motor chu bike chak takatlanin aron pel le a hlutei chuan be sei nei chau takhian a top nan ti in ring takin a han au le a au thang khok bak chu chhon tu an om silo amit tui atla zoi zoya ruata chu an chetin reng alo mol mola ruata la chuan hlutei chu mel tha ti thin thu te a engkim mai chu adu zia te a soi mol mola hlutei chuan apa hena a soi tur thu chuan a han vaule ngot thina ruata la chuan a ke kor hli sak le tumpa chuan ipa te zongin min hlawe mai an thuruk tam takhi ka riasin a hna tangin an ban phani mai ti in anui rul rula chak taka bike tlan khan mei che au vak thom kha lo ria in aron tlan leta a helmet full face chana tang chuan a han hoi kual vela hlutei chuan aw han tum thin aka a hu sak tlat boxi an motor bula te chuan han chovin motor te chu a han en kuala tu ma an om silo a bike lam chu apan pheile a chutia pheilai ruatan han thlek chu akut chu alo thla dul dewa hlutei chuan an bula thing chu dap fu in au thot pa chuan remlo takhian alua chuan a han vo popa bike khal tu chu ron le hoi zokin atlan le daya driver chuan hlutei tlan chia chu ron umin kongpui lama chuan theile theilovin hlutei chu kortret deuh niang ke korpo mongpor vela in hlip thladeu chung chuan atlana bike khal tu pokha ron tlan le tin hlutei zona tak chuan ading ta chot maya a helmet han hlip chu rempuya aloni a hlutei te motor ani ti ria in alo zong kual char char chuni in hlutei chuan rempuya chu akua thlopa atap hom homa rempuya chuan hlutei chu kwa in alo chul heu hewa driver lam chu panin a hmaya chuan a hnek ta sia sia maya driver chuan ngai dam adil mol mola hlutei chu alo trap ker kera rempuya chuan driver chu ho ngal turin atia hlutei chuan driverin chu tianga azuam tamai chu makati ema mishing hi chuan kan thil mu le rindana tang hian ngai dan kan siam zung zunga chu kan ngai dan chu diklo turin kan phallo ani ber mai arvilama akal pui chi akhan mei che kholo tak anga angai ta ania kanom na huna zirin kan za omin kan za omlo mai aloni don hi ti in angai tua neu newa rempuya chuan hlutei chu vindeu takhian engwangin nge nangma inikal min ring to lovem ni a hanti a hlutei chuan ringe ti buai reng che hi ka in thlarung ani ti in tlarung ti riat takhian a hanti a rempuya chuan kual hle in
ka kianga in thlarun na tura omlo tiro ho ang chuan khapa kha anambaramin pela zan in hian ka zuk mu emang nang chu ina lo om hadam ro atia a jacket chu a hak tira a helmet chu khum tirin chak takin an tlan chowa traffic police an lo duty to lem lo poka an thleng ma hlea rempuya chu hlutei ron khol thin tu lampan chuan akal leta ani pulian kunga chu munga thian pa chuan lo bia in kapi hi ni tin mai hian azwal tel tela imi bum na hi kan serengang engtika emo chuan ilain chir khopang thinrim phachang thial bap bap chung hian a hantia pulian kunga la chuan ti theya tolovani kha avuina turte engkim kabuai puyang ichian pa po chu alo chua huna hlo than hem tak aneyang lungai lo phot ro alo ti ve siam siama munga thian pa chuan nun na hi sumin alei theilo hemi te chung ko hlim na hi isum nei zong zong ai po khan a hluasin hring nun hlut na hi sum nen te khin ngai su kapu atia pulian kunga chuan ka zile te chu min han ti ve khanglanga horo local to su sum tel lo chuan va hlim tumula ni chu tia han nui lui sak chung chuan a chua tira anu rei vaklova chuan puthanga chuan aron khola an mabak in than pui hun soidunin an ti dun ngal bora jel chunga chuan lom zuala te sel ho chu an mungoi thapa arukin charjela chuan lom zuala chu aberu sera urwat puya isia em ahantia lom zuala chuan sia chu engatan nge atia charjela chuan ajel tan ma zan chu soin khatia kan YMA president ka ngei lutuka wanga askuti ka hal ruk sak nu khan urwat puya rui hian local ro ka sowang che atia ka zui pheya a mela chuan lungai na cha tak a mu theya ama chu enginemo amolani nge yang ti chuan zu chu kan induna khamizan usom ki mathi zan khan a ve thule a that tu chu ulom zual nangma ini lo thu te asoyasin aming min shildon lai tak chuan president kha alo kala atia bengdo ha chung chuan lom zuala chuan alo ngai thla a munga le sela ve midang panga chu an lo muhil thur to a lom zuala chuan chu thu chu engwangin nge tuna chia isoi thinrim ti riat takhian atia charjela chuan karon lutir khan ka ham hai veka ka he chuak zo to lo valom ati sapa ka mutsan don che khati zong kha ke poin ka riatania adang riat bel ka nei chuang lo ma se I tha ani lo a hantia lom zuala chu loma wangin abianga mitui alo luanga khale chen in thiam lo rutaka alo om thin chu lakbo ang makni in aria atho aveng hok mai tual thattu ani lo ti achiang ta hlutei laka po in tharun na lian tak anei kha apai bo theidon ta thutluk na siamin pon lama tanga thilti chu adu ve ta a ruat puya chu zong chuakin thil engkim soi chuak tura amin thei ain ringani ti chuan chuak tur chuan aril ru asiam fel veta miching chuang lovin abut muna chuan ril ruin atong traya mutzai arel vedon ta rempuya chuan terminal bul chu thlengin hludei ron khol thin tu pa chu a omna vel omte a han zong kuala reitok tak a zon hnu chuan a khol ta topa a thlang dewa chuan tlangwal pahni hi lo thu in a phone chu a rive chi aboka rempuya chuan ring hlelin a phone call chu a offa a han call non le a chu pa phone bok chu a ron ring le ta atlan thlang hala chu pa po chuan lo hrethiam ngalin chak takin atlan cheve ngal boka numa chungi te in hlui lama chuan a thla zela
reife anin nu chuan azuk manta biak zu he kha lo ni in rempuya chuan amhmaya bensi asia pa chuan ithu riat chu soiro voikhat ma hlutei hi ronti buai to su ativin chara biak zu he an kha thil thleng asoi chu rempuya chu ameng phok chiang kher mai makti mel takhian ameng ahu maya hlutein thudika riat chuan anma bak in nei chu athleng ngai don silo biak zu he chu rek betin poisa kapedon che voikhat ma hlutei muwa ronin lan to suang che chutilo chu som kima izu ive mayang ati sapa biaka chuan hlutei po poisa dil katum wang thowa pethin kania ti hi chuan biaka ngai to hleinem ti in anui ruwa rempuya chuan makti mel takin ma chungi in hluile an then omte in chu a ena tukvera changa chiang taka alan theidan te chu en chiangin athil riat zong chu ze patuma alo ti fo to angin hlutei chu bum le a chui zui to lo na tur dot soi chu atum ta zoka rempuya chu ma chungi in lama chuan kal masa in ami mu chanchin le thil omdan chu makti takin asoya ma chungi po chu alo meng phok ra a rempuya chu thin rim takin achuak le ngala ma chungi chuan handan tum viau ma se rempuya chu athin rim ema wangin atilui ngam lova rempuya chuan hlutei chu phonin hlutei chuan enge chanchin beisei nei takin alo ti vata rempuya chuan enge I an midang ringot ngai tua su ngui ngai hian atia hlutei chuan ka thalom ahuna tak min ron chana engma athleng man hleinem izukal na lam chu enge chanchin ti in azot siama rempuya chuan asum du wang mai maya tianga lo khol thin ani thu te MLA fanu ini awanga man tangkai che tumani ti in chu pa thil tum dik tak chu arila ma se tual thattu chungchang ero azep thunga hlutei po chu beidong takin amu vele ta ani atuk jing ni chuak chu amoi hlemaya aizol khopui chu alang moi zual ema chu khovel buai nuai chu ni thar chuan a hrevelo ani nge yangle tikhan bungsom pakhat na chu alo top le ta a har sat na danga umlo chuan naktuk zan lama bungsom pahni na in chunzom le kan tum don nia tin ka channel la subscribe lo inom chuan khonga in lo subscribe ve ngei turin in thlarung takin kan ngen non le cheu ani